Mizo Trends YouTube channel clear to te in Zofa in chibai kabuk fek acho. Voina hian Sunday dress design na Taktak kan ron paulang le dona. Voina Sunday dress design na Taktak kan ron paulan tia kan model te hi Miss Zofa International sanghi so Hmelhriat Atranga kan lo Hmelhriat to te anni. Miss Zofa International hi zona thlak shang te in si khoma Miss Beauty Pageant in thanna sanghi so Hmelhriat ta an lo nei to kha ani. Meichia kan ni chuan core design na Taktak te kan mamo core design na Taktak kan mamo ang bokin puan di te kan core ne na in mel tur te kan mamo thin chutianga core design tura ilo boy thin ani chuan Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe la core design tharlam berber ilo nei thei turin thei to kan ron chha don ani. Voin kan video bi ka kan model Sunday dress design na Taktak hatu te hi Mizoram chung mi chau an nilawa a then to Shillong Manipur hunshang shang mi te anni. Kan channel a mithar ini chuan Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe la in chi lo nge kan be sei bok kan lo me.